Khawtlei Kan nuam ngei e nang ang sak hmel tawn meuh zawng Puan angin min hnawl mai lo la. LPS The Friday Show thlirtute chibai vek ule. Jesse Mawite ka ni a, tun tumah hianin kum 2000 atanga 2003 chho a Mizo music industry a pawimawh em em mai. Chhaktiang Rimawi CTR tih atanga kan lo hmel hriat Pu Matlana interview na kan rawn nei dawn a ni a. Ani hi kan hriat dan tur chuanin Zokhawtlei tir tih a thente phei chuanin CR Sing sang 70 tih te pawh khan kan hre zawk viauin a rinawm e. Tun tumah hian kan interview dawn a ni a, hun tha te min pe thei a, kan lawm khawp mai a. Ani kan interview turah hianin CR Sing sang 70 Teu Tax Band ah te pawh Eng emaw satirical tun hnai lawkah te pawh a rawn chhuak a nih kha. Tun tumah hianin an phuah dan te, an an band, an group lo kal dan ang chi te leh music, Mizo music industry a an kal dan hrim hrim eng ang chiah nge a lo nih ve tih kha kan inzawt chhuak dawn a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Awle, a hmasain Pu Matlana chibai le. Aw chibai le. Hei, han inzawt nghal mawlh mawlh mai la hun neia thil ti thin kan nih avangin introduction kha khawia piang nge i nia, khawiah nge tuna in chen tih te, nupui fanau te i nei em tih te pawh leng tel khanin min han sawi sak la tiraw. Aw le, kei hi pianna han sawi dawn chuan nia hma deuh hlek atanga han sawi te pawh ka duh deuh a, ka pa hi leisen khawchhuak a ni ta, helai khuangleng bul lawk leisen khawchhuak hi a ni ta. Ka nu hi Lianpui, tunah chuan Lianpui an ti tawh ta. Tun hma chuan Mual bawk an ti thin a, chumi khaw chhuak chuan nia. Buailai bawr vel khan Burma chhovin Burma ka piang a kei hi. Chuan ka tet deuh lai kum sawmtlin hma deuh i ti mai ang, min chhukpui leh ta. Champhai hian kan inbeng bel chho ta a ni. A nih tak chu. A nih leh zai bul tan chhoh dan vela kha i Min han sawi sak leh teh eng ti ang eng ti ka tanga lo tui nge nih tih vel te pawh kha aw. Zai hi nia pa te ka pa hi kan hriat dan tur chuan Mawr Sap Liana Pu Mawr an tih thin a hla phuah te pawh rock and roll kan chhai tih Lalnunsanga team radi ho in an sak kha khang te leh Insum tual ka lo kai tih nge kha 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 a heading kha kan theihnghilh ta deuh. Min tum lo Min tum lo tih te pawh kha ama phuah hi a ni ve a. Pa te music a tui na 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 chu a music ah ka tui hma khawp a. Tun hnu ah hian ka aw hi ka duangin a tha tawh lo zawk a. Tun hma hmeichhe aw ka put lai ti mai ang Lallianmawi lo lar chhoh lai kha Lallianmawi hla ka sa zel zel thin a. Kan kawmthlang nu Madam Rami kan tia hetah eng sikul nge kha Madam Rami kan Holy Angels School an Madam hian zan khat chu Lallianmawi hla hi ka sa a. Nula zaithiam mikhualin nei mi rawn ti a, hmeichhe aw kan put lai kha a ni tawh. A tu ka rawn zawt hlawl mai a, chutah chuan ka zaithiam ve a ni tih kha ka hre chho ta. Laliamawi hla kha chuan ka pa pawl a kan tia tun hma Zodi a zai ve thin, chu chuan kan mikhual tumin Laliamawi hla ka sa. Aw, Lalianmawi a inthiam zawk tlat mai a ti. Mahse, a thiam zawk thu kha chu a awm lo vang a, marawh chu ka lo sa mawi ve hle a ni tih kha chu ka hria a. Tun hnuah hian nge ni, hrisel lohna malaria ten min han eng loh chhoh hian ka aw hi tham a awm chho ta tlat a. A sangah te emaw buaina ka nei chho ta. Ka zai tanna chu rei tawh a nih chu. A nih leh hmeichhe aw i tih lai tak kha e a hmain eng nge hmeichhe aw ang takin i aw awm nge eng nge ni aw? Eng nge ni? Mipa aw put hma naupan lai kum 12 chho lai vel tihna a nih chu. Naupan lai hmeichhe aw put lai khan ka zai a tha thin hle tih keimah pawh ka inhre ve in fak thu hla lo va. Tun hnuai erawh hi chuan ka zai hi ka duh thu sam lo lai ka hre ta fo mai kan tih duhna a nih chu. Aw. A nih leh 1992 chho vel khanin Zorock band kha Zorock-a kha a lar em em ta. Kha mi tum vel te khan guest artist a ni e te kha an ti a kan lo hre ve a ni. Enge Tiangah chuanin Zoroka concert velah te eng angin nge i lo inhnam hnawih ve tih te pawh kha min han sawi sak la mawle. Lunglen thlak khawp mai. Nia kuan hi kum kha Pachhung College hostel a kan awm ve lai ni ta. Eng tiang zawng nge min lo hriat ka hre lo va, Lalruanga, Vulmawi Lalruanga hian. Khami huaihawt kha a ni ta, Zoro concert kha. Pui thei ang berin kan bei thei ang ti a, khatiang a tih kha a ni ta. Min rawn hre ve hlauh mai a, hostel a ka awm lai min rawn sawm a, a tirah tak phei chuan part pe turin min rawn sawm a, Zoro ka hla kha ka thiam ve deuh vek avangin khang lai kha chuan ah Rosalian hla kha chu kan thiam chhuak deuh vek a, mawi kha ka ti hlawm khawp a, khami ka thiam tih an hriat ve vang kha nge maw dawn ni ka hre lo min rawn sawm hlawl ta. A part pek chauh ni lovin hla i neih ve ngai min ti ta, sap hla kha hla sarih lai ka nei ve ta nghe nghe a ni ka tah khan. A ni tak chu. A ni le, solo competition velah te hian eng nge han tel ve na te i nei em tih kha hei mi han sawi sak leh lawk la. Nia, solo competition tak hi chu ka face tam lutuk lo, amaherawh chu college anga chiah te kha chuan kan ti ve thin a, pakhatna kha chu kan ni ve a, chuan art and culture in 2000 kum kha ni tain ka hria, khami tum khan. Chumi tum chuan sawi kai daih ila, Joseph Zai Hmingthanga pawh hi a tel nghe nghe a, takin a. Chumi tum chuan pakhatna kha Pelawn khawpa nia hming kha ka chiang ta chiah lo, biak a tih lampang chu telin ka hria. Kha kha pakhatna a nia, kei kha pahnihna ka nia, Joseph Zai Hmingthanga hi pathumna a nia. Amaherawhchu a pathumna ber kha tun hnuah hian hei a lar ta ber zawk a nih hi. A ni le, kan kawm chhan ber che han ti ila, Chhaktiang rimawiah khan han lut nghal thuai ta ila, CTR an tih nichina kan sawi ang khanin eng angin nge kha group a kha, kha band a kha te pawh ni ang chu, engtin nge in lo din dan story a kha tawi fel deuhin, fiah fel fai deuhin kan sawi sak vel a. A lo awm e, nia helai boruak hi sawi chakna ka sawi chakna rei tawh ang reng a, sawina hun ka nei lem lo thin a. CTR band hi nia kan hun lai kha kan tawng van nei kan tih rualin thil kha a la felfai lutuk lo deuh a, Champhai te recording kan la nei lo va, Aizawl pan tur khan buaithlak na chen kha awm thin a, tin chumi hma deuh chuan hla kha Zorak concert a ka tel chinah khan music ah khan tui chho ta riau a, lehkha pawh zir mumal thei lo khan guitar zir leh zai lam khan min chiah hneh ta tlat a, chumi zar te chu kan ti veng chu CR Sing Sang 70 Zokhawtlei tir hi a rawn piang ve ta hlawl mai a, ka phuah a ti ila, a chang hnih nai rawi chu kan thianpa CTR kan member Kuspuia kan ti mai a, a hming tak chu Sangpuia a ni, Sangpuia kan hriat theih dan tur chuan Tiau Trucks front singer lead singer Ruatfeli Pate hi ni nghe nghe a, Sangpuia chang hnihna hi min kawn ṭi a, awlsam tein a rawn phawh chhuak a, khang lai khan thu a ka harsat avangin chang khat leh thunawn hi an bulah ka sa tleng tleng ṭhin a, chuan chumi ka sa tleng tleng a chu. A ngawi rawh u, Ben i din ang u, kan ti chho ta a. Cassette te siamin i ti chho ang u, kan ti a. 2000 chho vel khan eng ka hria, kan din ta chawr mai a ni. A ni le, khami a CR bik a khan ti leh ta ila, hei tun hnua kan hriat dan che hi chuan hrang thar zawk ten han ti teh ang. Trio Tracks Band, Mizo band zinga lar em em pawn satirical deuh reuh khanin rawn kah zawk nan che khan an hmang ta a, Uma Tlanan a hmangaih tan CR 10 70 lak a zuam. Mahse, a ai tam kha an inhuam a ni. Khatiang khawp khanin hei an hla te pawh lar em em ta a, khang kha a ni ta a. Khamiah khanin engtik nichina hei kan la duh khawp lohna chu engtik kum chiah kha hla kha i phuah nge a ni a, tin enge Khuspuia i tiin ka hria a, kha te pawn eng Engtikah nge lo chhunzawm a, eng nge phuah chhan te awm em tih te pawh leng tel khanin zawhna kha kual deuh nuai nih chu min han sawi sak leh teh aw, ka lai tak kha. He hla hi 96 saka zakua 96 kum chho vel chu Zorawk concert zawh atanga la rei lutuk lo a nih chu kan tui tak avang khan a rawn piang ta hlawl mai a. Chu changkhat leh thunawn Khan ka sa tleng tleng a ka thiante bulah chuan ngawi teh kha hla kha a mawi dawn tlat mai an ti a, chutia mi ka ti kei phei chuan mawi dawn leh dawn lo pawh ka hre chuang lo mahni hla phuah hi a mawi dawn leh dawn lo hi keimah chuan ka hre thiam lo khawp a, an tih tak avang khan ani chuan changkhat leh thunawn chauh ka phuah a bak hi tih dan ka hre lo. Rawn ngaihtuah teh ka tia Kuspi hnenah chuan zan khat na a rawn phuah ve mai a ni khaw a rawn piang chho ta chuan. Chutiang kha ni deuh mai a rawn pian chho Ani leh phuah chhan ang chi chang khat na ni emaw emaw ang chi te kha awm ve em tih te pawh kha. Nia phuah chhan hi nei ve deuh e tak takin a. Hei hi kan thianpa khan man kuma i kawm tum khan phuah chhan nei lo ang deuh khan a rawn sawi a mara chu a tirah chuan phuah chhan nei lo ang deuh chu kan ni tho a. Mahse phuah chhan neih tir kha kan duh tak avangin Helai Pu Chalbawi fanu Mice hi kan ti a, tunah chuan Aizawlah khuan lecturer in a awm a, chu chu kan phuah chhan a ni e. A ni tak chu a phuah in phuah chhan tan te pawh hlu hle turah khan ngai ta ila Chung lai chuan takin amah pawh ka la sawi lova Miss Champhai te kha a nia. A nungchang a lo mawi bawk sia. A hmel te chhe lo nen Champhai chuan kan chhuan vawr a ni bawk a, hei hi kan phuah chhan nia ka ti ta a ni. CTR Chhaktiang Rimawiah khan lut leh ta ila, chu kan sawi ang khan 2000 atanga 2003 chho vel kha chuan in vung hle a ni. Cassette hun lai kha a ni ta a. I in member kha engtin nge group ang zawngin nge a band angin nge engtin nge in kal dan a kha tin tute nge an nia i band mate ang chi group member ang chi zawng te pawh khanin min han sawi sak leh la. E aw a lo awm e. Nia, keini CTR hi Chhaktiang Rimawi te hi band ang in Kan ding tho na Ben bak kha member ka in la nial a, a duh duh tel theih, a tui mi a tel thei e tiin ka in la khawm nial a. A Ben hrim hrim zawng ah rawh kha chuan mi panga paruk vel kan ni. Amaherawhchu chuan member ang zawng chuan sawm kan chuang. Perform chiah lem lo, music a tui si kha. Kan la a, kan bandmate te chu sawi nghal law law rem nge rem lo ka hre lo va, awle a ni le kan sawi nghal law law ang a, kan bassist hi kan khai pa Siama Two Brothers kan tih hi hei hi a nia, ani min a no kan zingah khan naupang ber a ni na, Siama hi khang lai pawh khan ani pawh sawi kai daih ila lehkha kha music avanga zir tlang hlei thei lo a ni ve, phaiah an dah a. Phai a awm lai pawh kan phone ah hian music lam ringawt kan sawi thin. Lehkha zir tur a awm si kha. Chutiang khawp chuan music a tui ve kha a nia. Chung chu kan sawi kai zeuh duh a. Chu chutiang mi chuan a naupang ber ina kan zingah khan a khai pa a ni tlat a. A huaihawt kan nia. Tin, sum lamah te, sum leh paiah te an lo nei bawk nen khang kha Siama hi kan khai pa a ni. Kan bassist a ni bawk a. Chuan kan guitarist hi John Laldingliana kan tia Pu Suak Buanga Champhai College Principal thin kha mi fapa kha a nia. Tunah hian Siaha an awm a, Assistant Professor Siaha College ah a ni mek a. Chuan kan guitarist, second guitarist pawh ni chuan guitarist tho pakhat hi Vansa kan tia tunah hian Einstein ah hian headmaster in a awm mek a. Chuan kan drummer hi Thangmawia TM a tiin kan ko thin a, Dawrkai kawnah khian tunah khian a awm mek a bawk a. Chuan kei hi zai ka ni ta a. Chuan kan manager hi kan sawi kai ve duh a, Sap Sai Lala nia Sapa kan ti thin a, tunah khuan New Champhaiah khuan workshop lian tak mai a din a, ani hi kan manager khaipa tak tak a ni bawk a, chuan Sangpuia kha ani hi CTR kan president thin, leadership nei tha deuh mai fiamthu thiam bawk si, tawngkam bungraw ngah bawk si a nia, CTR ti nuam em em tu a ni bawk a ni, kha kha kan member ben ang zawngah chuan a nia chuan ngaw rawh ka sawi hmaih. I pawimawh deuh si sawi hmeih thiang lo. Ma hminga CR te kan tih thin ti mai teng. Ma hminga hi second voice pe thin a, eng ang hla pawh part pe thiam a ni ka ti mai. Ma a bula zai a nuam thin. A bulah chuan kan zai tui lo thei lo a ni. Ma hminga a ni bawk a. Chuan kan Cassette-ah khan sawi hmaih loh, sawi hmaih thiang lo pakhat a awm a. Sapa nupui zai kan tia zai than mawi. Darmani-ah phei ka chuan ka zaipui a, chu chu a tel bawk. Chung chu kan ni deuh mai. A ni le, i sawi na eng atanga kan nichin khanin ka zawh theihnghilh che a. Kan hriat chak leh em em chu CTR tih kha chhaktiang rimawi a ni ta, engvanga din in nge in nih, tu nge a phuahtu tih te pawh kha ka lai te kha awm hian han sawi sak A leh lawk teh. phuahtu tak hi kan ben mai thi zawh na chang ka hre lo a, Kuspuia leh Siama te hian nih ka ring a maw? an rawn phuah a, an rawn sawi a, e chu chu a ni e an rawn ti a, e a va mawi ve kan ti tlang dial ringawt mai. Chhak tiang rimawi han tih kha chu a Mizo bawk sia, a Mizo ah khan a mawi tho bawk sia, a fuh viau e ha kan ti tlang ta dual mai ni. A tu ber rawn phuah ta nge nih kha zawhna chang ka hre lo a. Min lo hriat thiam se la. A ni le, khami a group ang tih ti leh thin a, band leh group ang deuh a sawi theih kha ni deuhin ka hria a. Tah khanin eng nge harsatna te in tawk ve em nangmahni bikah eng nge khatiang te a awm chuanin? E, tawk ti ila, tawk miah lo ti ila kan daw deuh ang a, tawh chang te chu awm lo thei lo va. Band kan din khan a thenin Nupui te an lo nei tawh a, fanau te an lo nei tawh a. Han inhmuh khawm dawn khan buaithlak na chen a awm a, phone la awm ve hek lo khang lai khan tunlai angin two wheeler te lirthei kha awlsam takin awm bawk si lo a. Inhmuh khawm kha rin aiin a har ang reng a, tin Sawi mawi lo a ni lo vang a, a lem mi te kan lo kan nih lai te kha lo la ni ve bawk nen thil kha buaithlakna chen kha a awm ve thin a. Chuti tih loah chuan band in ngeih tak an ni. Fiamthu duh na tak taka infiam pawn an tatu ka inkawm leh mai thin ka ti ang chi kha kan ni. Ka inpawh tlang hle, inhau bawrh bawrh a, inkap bawrh bawrh a, fiamthu inthawk emaw ka ti ang a, inkawm reng kha kan ni. Kan thik thu pawt sia. A ni le, hei zai bakah hianin i sport lampang te hi a thei lutuk tih vel te hi an sawi a, hei hi a dik em tih te Mizoram aiawh te ni tel ni ten kan lo hria khang te pawh leng tel khan min han sawi sak leh lawk la aw. Nia, sport lampang hi zai ai mah han ka ti hmasa zawk in ka hria, primary kan kal lai tang tawhin Ka ti tawh a, middle school velah pawh best boy te hi chu kan ni ve mai thin a, kan harh chi kha kan lo ni bawk nen chuan volleyball hi aw athletics zawk hi sawi hmasa athletics hi kum 16 bawr vel ka nih hian Khawzawlah khuan Mizoram A Major Athletics Meet kha a awm a, chutah chuan Champhai tan khan medal pathum ka lo la ve tawh a. Chuan chumi hnu deuhah chuan School Games Trivan ramah a awm leh a, chumi tum chuan Mizoram aiawhin mi panga min thlang chhuah ka tel ve hlauh a. Hei Pu Hualri te ho duhsakna zar te pawh i ni ang chu. Anni unau hi ka Pu te an ni ta, kan tan a tha em em te an nia. Chu zarah chuan tah chuan ka lo tel ve. Chuan volleyball hi vawikhat matric kan zir kum hi niin ka hria. Exam hma deuh hlek hian Imphal ah englo a awm dawn a tournament. Mizoram aiawh chhuak tur khan min rawn sawm a. Pu Sangthankima nau Mawite ka nen hian min rawn thlang a. Ani pawh kha matric kum tho a nia. Kal kan chak chiah, mahse matric exam hnaih tawh ka tiang an tih kha chu fuin kan hre si lo a, kan kal thei ta lo a. Chung chu ni deuh mai sport lampang a sur hnu chu. Aw, a ni leh a tawp lam hnaih hret hret ta ila, enge music industry ah hian i reh deuh vang vang ta ti teh ang, 2003, 2004, 2005 thleng kha chu lo ni ta ang se, khami piah lamah khanin in thawm ri va han hriat tur hi a awm ngai ta lo ta, eng nge zai lampang te hi chawlhsan i tum mai nge engtin nge music video ang chi te hi rawn tih thar leh te i tum em tih vel te pawh kha aw Nia, sawi sak la. A lo awm e. Hun rei tak kha ni e, ka chawl deuh ang khan ka awm a, kan band hrim hrim pawh kha chawl deuh angin kan awm a. Kan hun lai kha sawi kai deuh hlek a ngai a. Khatia 2000 atanga 2003 bawr vela ka han tih chhoh ve lai khan kan hla kha nia vanneihthlak takin an hit ve hlauh a, hriat kan hlawh lai mek khan a lo awm rual rual khan ti mai ang, mawi lo ni lo sela Sailoa rawn chhuak ta a ni. Sailoa hun lai khan zaithiam dang kha chu Nihna takah chuan mi hlut kan hlawh lo deuh a ni. Amah va thik lam ni lovin a lawmpui awm em em a. Khang lai bawr vel kha tlemin Dadui meuh pawh kha che thei lovin ka hria a. Ka tih lai khan maw a che hlei thei lo. Khang khan hi vang khan i Ti ve tho mai la reh angin kan lang hrim hrim. Chuan a bakah i sawi mawi lo a ni lo turah ka ngai a. Zu kha ka tlan ve deuh hlek avangin Aizawl a kan awm lai te khan a hetiang chuan i. Duh loh dan deuh deuhin awm theih dawnin ka hria tiin chawlhsan rih lawk kha ka duh a ni. Ka zu in lai khan khang vang khan ka chawl deuh vang vang a. Chuan tun hnuah hian hei Pathian zarah zu te khan tih lohna rei ve ta kum sarih hmel kan hmu ve dawn ta a. Hetiang a nih tak sia chuan kan tuina na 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 chu chawlhsan reng theih ni hek lo le. Han tih thar ve leh chu ka duh a, hei tunah pawh Nui ve thin la tih hi shooting kan nei mek a music video turin chuan project te pawh a chhak te ang leh mawi ang zawngin nei leh kha kan rilruk deuh bawk a tin a mimal ang zawng pawn Zokhawthlei tur si a Singsang Sawmsarih chu tih Hnawn lei chu a chak awm khawp in ka hria. Aw nia nakinah music video te pawh kan hmu vat turah khan ngai tai la tiraw. Chuanin a tawp lam sawi tawh ang khanin hnaih tai la lawmthu sawi duhna emaw eng emaw han sawi duh bik riau te pawh kha awm thei a ni a. Hian sawi sak leh lawk la. Chuanin i A pawi lo tura ka ngai a, i Zokhawtlei tir kha live ngeiin min han sak sak bawk la kan duh a, tawp kharna pawh kan hmang a tiraw aw. Zai e, a kel rawl kel rawlin aw te chak tawh lo mar chu kan zai ve tur a ngai la. Nia, vawiinah hian a keini ang la khat van nei avanga hnitpui ve Kawm tlak ka inngai miah lo va, hetiangah te ka thu ang tih pawh ka inring pha ngai lo va, ka lawm em em vawiinah min rawn hre ve reng hi, hei hi lawmthu ka sawi tak meuh meuh a. Tin, music lampanga khatiang hun laiah khan Siam te chhungkua ah chungah hian lawmthu ka sawi duh a, anni zar vanga khatiang cassette te pawh siam thei kan nia. Nasa takin an zar kan zo a, a hun lai khan a ih lawmna chang te pawh hi nasa taka kan hre lo zawk a, hei hi lawmthu an hnenah sawi thar leh thain ka hria a, kan lawm ziak hemi kal tlang hian ka sawi duh a, tin ah Aizawl lamah music min siam sak tu neuh neuh te an awm a, chung chungah Skylinks chungah te lawmthu ka sawi a, tin umm. Pi Buangi Sailo te chhungkaw chungah kan harsat lai min tuam hlawmtu te an nia, an hnenah lawmthu ka sawi bawk a ni. Tin, inchungah hian loh theih loin lawmthu sawi ngai a, ka lawm hle a ni tih kan sawi lang tel duh bawk a ni. A lawmawm hle mai Pu Matlana, i hun chep tak karah inkawmna hun tha tak mai min pe i chungah lawmthu kan sawi a. I kal leh zelna turah, in kal leh zelna turah pawhin ben pawh ni se, duhsakna sang ber Friday show aiawh pawhin kan hlan che a ni tih kha kan hrilh leh bawk che a ni aw. Kei pawh ka lawm lutuk e. Val tinlung ti awi tu a mawi ngei ei nun zia lei sak hmel mawi an ka leh Piang zia reng i nang ang reng awm ang maw Chuai lo ten vul reng la kan vang khua ti mawi an zo khawp thei tu Kan nuam ngei e nang ang sak hmel tawn miuh zawng Puan angin min hnawl mai lo la Si ar sing sang sawm sarih lak ngai mahse Ka zuam ngei ang nang tawn nan zawng. Zokhawtlei ti tuaite khuanun tuang bik chem ni nang iang reng a kim tlang mawi piang hian ka ring lo an sawi khua vel ching tu ral tiang la nu pawh hian ching zo hian ka ring lo zokhawtlei tu ka nuam ngei e nang sak hmel tawn meuh zawng puan angin min hnawl mai lo la. Siar sing sang sum suri lak ngai mah se ka zuam ngei ang nang tung nan zong ka nuam ngei e nang ang sak hmel ton meuh zong puan angin min hnawl mai lo la Siar sing sang sum suri lak ngai mah se ka zuam ngei ang nang ton nan zong Zokhawtlei ti tuaite khuanun tuang bik chem ni nang iang reng a kim tlang mawi piang hian ka ring lo an sawi khua vel ching tu ral tiang la nu pawh hian ching zo hian ka ring lo zokhawtlei ti ka nuam ngei e nang ang sak hmel tawn meuh. dangin min hnawt mai lo la. Siar sing sang 70 lai ngai mah se ka zuam ngei ang nang tawn nan zawng. Ka nuam ngei e nang ang sakhmel tawn meuh zawng khua nangin min hnawl mai lo la. Siar sing sang 70 lak ngai mah se ka zuam ngei ang nang tawn nan zawng. Khuanu ruat ti tan hma lo zawng khiang ngawiin liam mai lo la. Mang ang reng an awm lo chuai lo ten vur reng la kan vang khua ti mawi ang zo khaw tlei ti.